sin chu in chanin yu ju le chu si an lo langa yu ju chuan banga lo nor betin fovel chu atum chu chuan ti lo tur ti in min she lawem ni lujing chuan nupui hwal ka ni hi ati a chuta ani chuan a sha thu chu soin chu chuan hetiang thil hi kan ti theilo chuan jing chuan tan chuan na unau pa ang ini asin ati mase ani chuan enga ma angai lo thu soin abenga chuan a fo saka chu chuan lo nam sonin top tur chuan ati uju chuan ishe ve veka a omdan I thin lung hi ana hau lawem ni a hma a thil thengwang khan ati a sinin thlakin klapa hian nula then khat chu sexy tak takin an lo lam kwal vela chuta jing chuan le a thian te chuan zu lo in hawin a thian te chuan jing chuan hne na chu alo le to si a engtin nge I secretary hi iti don an ti jing chuan a secretary laka alo rin omlo san hi alo ni a mase alo zam lo na samaye enga ma ngai su ani in a sha lo chung chu kala kop ze lang anuam ve a ti in alo nei hwa a an thil soi chu chuan alo sheve ka an nunga dingin a chan te la chuan kum engi mu sat inin zui ve to a chil che ani chan hi an lo ti ve bok chu thin rim chu room atang chuan atlan chhuak nga la pona chuan in ngai to in kum engi musat kum som panga lai kan lawin zui ve ta a hetiang hian mo min ti don ti in ari ru chu ana ve hle a arin anglo takin alaka alo che si a chu chuan uju hne na chuan ka shalom ka ri ru po ana mase khatia kanu le pa te accident awanga an boral nu khan ani le nu te song chia kha ka kia nga an oma ati ve sap uju chuan han hnai le atum chuan ti su ti in I rui ni kha I har fim lo ati a mase ani chuan ka har khop mai chuan ka du lo po ka chiang ati chutia an lawin din chil lai chuan an pi a chuan jing chuan le a secretary ron chhuakin a secretary chuan zan in chu holo la unau pa kan ina riak ro a han ti vela ani la chuan alo hnial lo na samaye chutia anom po chu an lo she ve vek nen chu ril ru chu an a hle a ami tuipo atlave sok uju chuan abianga photum chuan ami tui alo tla a chaplo tur chuan ati chuta akyanga om tur ati in a han som ani po chuan a thin rim le ril ru na bok nen chuan uju chu a hnial bik talaw in pomin chu klapa chang chuan an chhuaka room an thlen chuan chu po chuan uju chu a han bo beta a korte a phel sak anin nain chu chuan abenga chuan a se saka ti chuan du tho tak chuan an pahni chuan zan hun chu an hmang dun zui ta bok zing alo ni chuan chu a har masa zoka chutia an lo mudun ti chu she chhuak zokin a in thiam lo hle maya kati lo top tur kati ani ati a zoimwa nga uju ti har lau taka tho chhuakin a thom no ho chula in a chhuaka a kalvele chuan uju poron mengin a omdan wang chuan anui suka a ruma chuan chu chuan enge mo thei ngil anei le ngal ina va thlen chuan anom pui chuan miss chu ilo let to a ti in abe ka lo lak sak wata jing chuan kol dongin a han pick up chuan ani la chuan ni zan khwa in ilo ho lawa khonge ikal a ron ti vel a ril ru chuan enga ma ahma zonga ngai si lo chung te min zo a ti ril ru a chotaka rajing chuan secretary ron lutin Mr. Lu a ron tino na samaye a o chu a sheve vek chu chuan I document sign tur ka ron da a ti in adoka na ada a amala chuan a ron chu zui mak an omda na mu lo wang chuan an ni chuan enga ma an ngai lawa anin biak lai ngei po chuan chu chuan alo ho lo chan chu do soin mi tuition a pe a atlai deuh wangin a thian te ina riak ang chuan a in soya chuta jing chuan ani mo ti in I breakfast tur ka siam vek to a chuan nabana ilo let le lum na ka bot saya kalo shwa yang che ati a secretary chu kwal vel chung chuan chu po chuan ole ti in anin biak na chu an ti to pa
anom puinu po chuan Mr. Lu chuan adwat hle mai che itan zinga breakfast siamin athauma a han ti vel ma se chu thinlunga chuan a thleng phato lo nia atikwal vel mai maya anom puinu kal nu chuan a breakfast siam sak chu la in a vot vek to ni hi kalaka aril rupudan ang che in ati a washroom lama lutin ain ngai to na sa hle a nu pa engtin nge ka omzel don ka shelawani ti in aril ro boy hle a tui chuan a hmaya the ringot chutia ain bol zo chuan a ruma a han lu chu uju nen zan lama an chet na velan yang a ngonga chuan love bite om nuala message mu in a beng be the ngil kha thla lo la in a ron thon chu ni in ani chuan a voice va thonin engei du avati ani chuan in mu puya somin a rei lawang a ron ti a ti chuan anin hmuna hmun turan soya chuan va thlengin uju chuan lo lut la churo ati a alut vat abula ron zwang pheya chu ve in engwanga a shat lawa zinga local da nge ani velte chu azota ani chuan soi chadu law chuta bo betin min ngai saklo der su te chu ati a ngonga love bite te chu a han mu vela chuta insiam chhawatin chu chuan ni zan kha ti pal thil thu liao ani ti in abe ka chang chek aron phora a han pek chuan million thumo enga nge min ngai zan khat mut puya poisa pek mai theya min nga yem ni chuta po hei chia a han ti vel chu la chuan reu ru chuan hei chia te ati nuwa uju chuan engei ngai to kha mi hring lu jing chuan kha emni a han ti a ani chuan nilowe he poisa hi ka saving zong ani sin kanu le paten min nu chia a han ti a chuta uju chuan jing chuan ne na changa kol dongin zana party na a kal turin aron soma kanu pui khwal lum na ani a han ti ani chuan la speaker da in chu po chuan ngai thlave veka uju chuan I secretary te kha isom ve em a han ti khera ani chuan a chi nang kanu pui khwal don si a ti in a soi ve a uju ne na chuan ani location kalo thon chi anga local ve nge yang che ti in anin biak na anti to pa chumi nu rei lo te a chuan chu po atlan chhuak ta dai zana lo ni chuan party na tur club a chuan an kala jing chuan a chan te ho chu a soma an han chu ho chu dokana chuan don fo in chop chu an han mu chuta jing chuan tinge don fo te in order ra in una nu hian adu lo ti ka soi kha a han ti chuan a chan pakhat chuan a englo I secretary khan agency a ron ti zwaya ma se soi chawatin kan thiam lawani an ti zui le vat bok ma se chu chuan a she thiam maya a chan te ho po chuan anin kar le a secretary ne na anin lai chi na chu an lo she vek ani ti chu chutia an lo chut lai chuan uju ron lut ve in una pa yi ti in a lo tel ve chu an lo lom hlom ngang mai ron phein chu bula tak chuan a ron chu thla a han mu chu a makati ve hle a nangmu tingei local ve a tiril ru vonga jing chuan chu an chan ho ne na chuan mel shat tir nei tha in a kai dinga wanin ani hi kanu pui khwalani a han ti a chuta uju po chu ron ding ve in mel shat tir na aron neya ke hi iu chu kani a han ti chu po chuan chu si kani ti in an han in chi bai chu akut chu alo thai zewa chu a phu deuh zok jing chuan enge ni ta alo ti chuan engmani lo ti in chu ila ti in an chu thla a chutia an chu thla chu midang sha lo chuan chuan nuam lo a ti ru hle a uju ngonga in ham na lo la chu a chan te chuan lo mu in an chai nga la me chei om pui chianga lom ti in tunge ani jing chuan a zota ani la chuan chu ti chan deuh chuan shala chuan mak iti lutukang I thi dang thei hia lang a lo ti vel chu tiang thil vel an soi ta ka chuan chu nuam ti lo chuan pona bo rak ka hi pangi ti in a chuak ta da ya uju la chuan ba chu man ka ngai ti in a zui ve ngal chu pona lo thu in step a chuan a thil ton te awang chuan alung lo chia a
don fo an order te khan a rilru atino thar em ami tui chu alo tla uju la chu a hnung lama tang ron chuk ve in a kyanga a ron thu a tingei cha a ron ti ani chuan alo chang thadu lo a biang chuan tumreng wang ani lo ti min shat puila ka du ani ati a wase uju la chuan chutianga thailo nge nang hi jing chuan pasal hwala nei reng si a keini na inzom na nei idu a han ti chuan chutiang thil thei ani lo alo ti a omson deu uju chuan ani chuan kata cha ni ro ati le chu chuan iril ro boi ni kha khami chum kha chu kan ri ve wanga ni ati le taringota uju chuan a chala tu kewin nang hi iswal ve reuh hle mai a han ti min hmang tangkai vel mai ni in alang a han ti chuan chu a hoi sona uju po a thu tha chuta chu a in hit fai ya uju chuan va nei le in a biang chu va shuk sakatum a lo du lo a hoi son le dai chuta uju chuan thiam takin ole ani keima thiam lo vek ani thil thling kha ti in a han thlema a ril ru chuan engtin nge nang hi ka ti don che ni a ti vong vapot na in a han ko a alo tal ve deu ma se avon tlata wang chuan a omve ta hle a nu rei lo te a chuan chu chuan nam son vatin a tok nangma wang vek a ti le thau uju la chuan i chan ma sa ni kha lo ti in khatiang a mit sen khan i lo do nem ni a ti a ani chuan a teulo mai ka chap ti hi tu man an she tur ani lo ti in lo chang ve mai boka ka mai ka phi ange ti in washroom ma akal tur chu jing chuan le a secretary te chuak rwal chu awa mu a ril ruwa down le ngal vek an room boka avalu chuan jing chuan chan te chuan jing chuan chu na thil wanga a ho ma sak thu lo shilin keiman kalo thlam yang che an han ti a ani po chuan chave tak ang chuan ole alo ti ve mai bok ma se uju ron lut ve ngalin keiman kalo thla ange ka ho ve ngal don thawa a han ti chuan makan ti deu chu chuan ngoilok ka thil ka vala lok ti in upper skin chu ala a chuta jing chuan chan te chuan a hnung lama chuan moilo takin a chan chin an lo soye chu fanumal ni ma se nu le pa anei lo thu le or fan ani thu chu an lo soye chuta uju ngai dan ani lo chuan a phone lek chuakin tu emo a text ke wa chu chuan ka mani avati chuan kalila ti in kong khara hon saka an chuak rewak lawa chuan jing chuan chan pakhat zok chuan kol dongin an company stock chu ram chhung lam le pon lama atlak niam thu an lo shila man model chuan akal ta ngal chu chuan uju karan vatlen chuan a hnunga lu a thut ngal mai atum ma se lo dangin nang hian I driver angle ka min eni tu mem ni ati chu ve thung chuan a teulo mai engtin nge chu ti anga te ke en theyang chi ati chuta ikar changkang taka hian chuan ve ka phu pon ka in shelo ti in taxi ka kauma yang ati chuan kar kong kharma chu a pothonga uju chuan lutur chuan a signala ani la chuan keima mo ka chulu don mo alo ti hu alu tur chu ko le dona wang chuan ka be ma salok ti in jing chuan ko chu a han pik ani la chuan chu thlenga a secretary nen an lo in nai na samaye chu tyang chung chuan chu aron kol ni in a hne na la chuan company lama boy na a om dewa kakal ma sani aron ti ani chuan engkim sha thiam vekin aril ru chuan he pa na salsia hi alo ti a ma se chatak chuan a chang ve zela jing chuan kanu in ilo le ti sha in ama tlo tur che in min cha na samaya naktuk tlaya vatlo zwa ila ati chu chuan nute song chu min en ko selian tu ni a ti in enge mo se tum chu uju khan arun bo deuh thuta arak chot ma se engma ani lo ti in enge ni ta arun ti chuan lo chang vata nute song mu chu tiamin anin biak na anti topa uju kha a han haule te ti chuan ka ra tlan lut vatin anin khal chhuaka an in an vatlen chuan chhuak ngalin tlan lu atum uju chuan lo dang vatin a han fiam le zwaya chuta damdoya han the thla a alaf pai ta tan ti a soi ngal zat chu potari chuan miss chu hei document vel ka run da a
breakfast ka ngal don ani hi oi ti lo ka be sei ati a jing chuan chula eyang u ati ta ka chuan chu thlave in an kil hawa aril ru chuan alom lo ngei mai le chutakara a secretary la chuan dokan hnuai lama che ta lo la a ke mang chuan jing chuan chu a han ne kwal vela anin mel deuh zuk chuta a artui chu ta tura han khe sak chu pe ka tum lai takin kalau nge ti in alo la dai jing chuan chu ta tur ani kha a han ti chuan ama chuan ke ei du lowe alo ti ve mo ya lom lo deuh chuan chuta jing chuan sup kha in la a han ti chuan a secretary ve chuan kadang ro tlat kalau in nge ti in alo la khal zung mai si a chu lom lo chu tho atum jing chuan tinge ei ve phot la a han ti ma se moi nai taka chang ve zelin nute songa kan mudon sia katan ei tur lo ba sei le om sia ke ei thei lo palang ti in kara kalo nga kang che ati a chhuak ngal dai jing chuan a secretary chu hau ve dewin khatianga khosalo tur chuan a han ti ma se ani chuan alo hlau lo ve hle maya alo la fiam le zui jing chuan po chu a chhuak ve nga la a secretary chuan a ril ru chuan chu angei ve hle a jing chuan chu a laka a hlau lo tur thu chu a soi sap bok ti chuan nute song chu an va mu a an thlen ve le chuan in la shedeu chuan jing chuan secretary chuan va pan ma sa in nute I tha em a han ti kwal vel ma se ani chuan a khoite chu a lo du vak lawa aner deu tungei ni a han ti ani chuan jing chuan secretary jawli ani thu soin a ma pon kanin mu to kha mel chamin ti thu te poi se lom a han ti vel ma se ne te song chuan ka shingai lo che ti makin chu apana kanaute kavalom em kanin muta chu kanin mu lo na rei to si a kain thlashung che palom a han ti chuan chu po chuan thatak chuan nu te song ke deuh hian kanin mu hi nuam ka ti kaloma sin a han ti chuta atan makbin changa siam te chu a han pe a jing chuan nen pona parka son in ti thoveng pa in ve ei ru a ti chuan ole ti in an chuak ma chuan jing chuan a secretary jawli ne na chuan document la tura ka ti che kha walala a ti wat ti chuan an chuak zui ngal jawli chuan chu huat na chu asang twala pona sanga an khoi te chu chuan a han ena mu na ma tingei mai chutia an han ti tur chu jali khan jing chuan chu ron kolin a o han sha chuan chu ain hum ru sawa a ne na la do so yin document ka dana a mulawa ka vala lok ange tia kala tum chu a kau zuka chu chuan ma se a ron hoi chuan angai le lo ti in a kal tira chutia akal chu en zui vong in engtin nge ka ti ta kang a han ti a nung lama chang chuan o ju chuan iti dan tur chu isha salom a ron ti anin ma chhon le ta chu chuan enge hetai ti milo zui ru em ni million thum ka pek to che kha a han ti ani la chuan chutiang engatan ma angai lo thu chu soin a phone chu a han en zawa chu ka in local ro sho munam lutuk ka mo ti rang che ti in an kal ta ngal chuan jing chuan study room a jing chuan le a secretary jawli an lo in fo pa anin bolai chu a han mu chuan a thin rim hle moya chuta u ju chuan kong khara dang betin enge a an a han ti ani chuan chutiang en turin engwangin nge min shwaya min muta se katana za thlak don lu tu ka sin a han ti chuan ka du anga I lo ani chuan ruma son kanor lu tang che ti in akut alu chunga nam betin a han fo pa chuta ami tui tlak ta ka chuan dim ve deuh chuan jing chuan chu kalsan tur ti in nakina kan la in mudon ya ti in a kalsana